Hei vawiin chu Pasanga nen Theiriat tlangah kan leng a, kan kal kha tun khawp mai a, a nawmzia te hei hi tawngtaina tlang han thlen hma tlang peng pakhat kha a ni a, hei heng lai te hi khawthlir thutna Taitesena section in an lo siam a, tihian hei a viewer turin tlak dal te railing te an lo siam vek a, khulai khawn lungleng hmel deuh zu ding rawh le, hei ka pa pawh hi a kal lohna a rei tawh khawp mai a, a beisei leh a rin phak bakin a hmun hma te a lo nuam a tihian. Kan hlim tlang khawp mai tian nuam kan ti ve khawp mai ni. Tian saw saw lai saw lungpui zawl te a ni a, helai te hi Zobawk a ni a, a lang chiang khawp mai a tihian a tlang chhip lam panin kan kal leh dawn a ni. Lo ka rawh le. Tiang kan kal pah chho zel ang a. Saw an thu chhiah te saw tu lo lo ve. Nia. Kan nun hi chuan tu lo lo. Ti hian hei a tlang lam panin kan let chho a kan panin. Khawvel ang chhung chuan heng tlang hi chu a hlu a hlu tur tur ang. Aw. Tourist te ho ten an nuam an tih a an tlawh thei tur ten siam ila an la ti an la tih hi tunan maw tihian hei tlang pan pheina. Nichin saw volleyball an khel kha tournament ang deuhin an siam tihna a mi? Aw Pu Papuia'n a siam alawm. Tu Papuia? MLA Papuia. E e e. Hei a nuam khawp. Kan bial tu pa pawh hi hriat pawh kan la hre chiang lo. A hmun hma hi nuam khawp mai a hei thalai ho tan chuan. Duhthusam a ni a, upa lam tan pawh hun awl hnawh kha han tei hawi nan hian a lo nuam em em mai a ni tawng ti hian chuvangin kan upa lam te pawh hianin tlawh ve hi Ching ila a hmun hma a nuam si a hei ngaw hnuaiah kawng a lo awm chuk nuam takin a lo awm an lo siam vek tawh a khawi laiah pawh hian thut hmun rem theihin a fai nuam em em vek bawk si a ni a nuam khawp mai a ti hian hei. Hmun hma nuam takah kan chhuah tawh e. Hemi kawng an lo lai chu a lo tih chi hle. Aw. Helai tlang chung zawl te hi helai zawl te te hi kan zaithiam tena Pathian an fak a an chawimawina shooting an neihna hmun kha a ni a helai hmun te hi hei A lo nalh in a hmuh nawm khawp mai a chung lam ni se hei thing zar buk nuam tak tak in ti hian ni sen sa hnuaiah pawh chhun pachangah pawh kal ila dai nuam em em turin thing chi hrang hrang te a lo awm chuk bawk a ti hian hei a nuam hle a ni ti hian tlang chhip lam tawngtaina in lam panin kan kal mek zel a ni. Tihian kawng ni se lirthei pawh lut dawn se P_P_C in lo awm chho vek tawh tihian tlang chhip chhuakin heng te hi kan kal hnuhnun ve ber chuan tiang hian a la awm lo a ah kawng ruh tha kha a ni ringawt a. Mahse hei tunah chuan tiang hian nuam em em in a lo awm tawh a, lirthei ken luh an rem ti lo va tiang ke a fan kual vel nana ti hian hmun hma nuam takin a lo awm a ni. Thalai tena. An lo tual tual lenna tih ka lang hian hmun kha a ni a ti hian kawng ni se a thlur sing sung tawh a duh lai lai atang hian ti hian a pan chur chur thei tawh a ti hian tunah hian kan kalna lam hi thlan mual hlui lam kawng ah khan kan kal hmasa a ti hian a hmun hma te nuam a helai sawi ehh Reliance in tower an siam na hmun kha a ni a hei tower pawh ding luah mai a mahse midang in an la chhawng tawh niin ka hria hei hi maw. Tihian kan kal zel a, tihian a tlang chhip chu kan lut chhuak chho dawn tawh a, hei tanky theiriat khawtlangin tui kan neih na turin tanky lian pui pui mai a lo ngir khup tawh mai a, hei hi a thlang ber a ni a, hei a dawtah khi a chhak a khi a awm bawk a, a ai sang leh deuh a khi a la awm leh bawk a, tihian hei kan pan chho zel a, kan kal mek zel a ni, hmun hma nuam thalai te leh upa zawk te tana pawha tlawh chak awm tak. Mai a lo ni a ti hian an han kal zel a hei tanky tlang chhip ami a sang ber ami kha chu hei hi a ni ti hian chhim lam hawiin kan han hawi a ti hian waiting shed nen khawthlir na nen khawthlir pawh pahnih tha takin a awm a pakhat zawk erawh hi a hniam deuh zawk hi. He repair a ngai hle tawh a ni khi a chung te thli in a la tawh a hei hi chei that leh zual a chak awm hle mai hei hi ti hian pakhat zawk pawh thli in a lo la a leh pang leh lam a lo la vek tawh mai a hei hei ti hian Pasangan i lawn teh ang a tia kan lawn chho dawn a ni. Tihian kan kal mek zel a ni. Hei kan kal chho zel a a view sang zawkah kan lawn chho mek a tihian khua kan han chuan dawn a ni tihian he vawiin chu hei kan hlim ve khawp mai kan pahnihin kan kal lohna chin pawh kan hriat tawh loh fang thei a tia Pathian zara damna kan han nei te hi a va han lawmawm em hei tihian kan kal chho mek a a chung ber dawttu a khawthlir kan thleng chho tep a hei hi a chung ber dawttu a hahchawlhna leh khawthlir nana an lo siam a ni a hei thutphah pahnih tha tak takin a lo awm a steel a siam vekin tihian a chung sang berah kan chho ta a tihian khua kan han chuan a a nuam hle mai a hei hmar thlang lamah lunglei khawpui a lang ut mai a sam rei ful atangin tihian hei lunglei veng tam zawk a lang a zohnuai te tichuan ram zo tlang te pukpui zo tlang te serkawn te a nuam hle mai a tihian a chhak lamah kan han inher phei a he lampang hi helaia. Thing karah khaw lo lang sa zo bawk kha a ni a, chuan hetiang khan an hawi deuh a, saw tun hma Aizawl kawng hlui kha a lo lang ruih mai a, chuan a hla deuh hlek a kan hmu phak ngem aw khitah khian hnah thial te pawh a lang a ni. Chuan Darzo tlang te tiang kha chhim lamah kan han her zel a tihian Darzo tlang pang kham te lo lang a lungpui zawl te an lo lang chiang em em a tihian hei I tawng zawi mah mah aw Hrangchal kawn te Polytechnic te. A lo lang un mai a, chhum a tam deuh a, a ai hla leh zual chu kan cover zo ta lo a ni e. Ah tihian a nuam khawp mai saw laia saw TNT a lang ut bawk a saw nuam takin tihian hei hi a khawthlir a ni chuan hei hi a sang ber a ni a amaherawh chu hei kan khawthlir chung lampang hi kan ngaihmawh ta hle mai a kan en takah chuan hei a ruhrel hi thing a ni a a structure pangngai tak hi chu R C C chu a ni a mahse a chung siamna hi thing a nih avangin he lam a thlang lam khawthlang lampang per hi hei. Per khat hi thli in a lo la vek mai a a dang lehlam erawh hi chu a him a helai hi han tih that leh hram dan te hi awm se la a va tha dawn em ve aw hei ti hian a bak hi chu a la zia a tunlaiah steel structure a han tih a han chei that deuh chu chak awm khawp leh zual mai ti hian tin saw saw lai hi kan hma a saw hei waiting seat te eh cabin ni awm tak tak te tawngtaina hmun bethelna hmun te a ni a saw lai saw biakin hmasa ber awmna hmun kha a ni a a lang chang chang saw tawp a mi saw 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 tawngtaina in kha a ni chu chu keini pawh hian kan pan phei ang a kan la kal leh zel dawn a tihian kan viewer hmun atangin kan chhuk thla ang a chuan tawngtaina hmun lam saw kan pan phei ang a kal kan chhuk thla leh phawt ang. Hemi an tih leh lo chu ka hriat pui viau. Kal rawh le. Kan chhuk thla leh mek a tihian Zopa chhiarin chhawng khat. Heng a rang va chu hei te chu kan hruai tu chuan han tih hram a awm a nia veng chak ami te pawh hian. Chhawng hnihna a ni a hei hi an china kan rawn comment tak kha chuan hian a chhawng thumna ah kan chhuk thla leh mek a hei hi a chhawng thumna ah chawlhna nuam takin thut pah pahnih pawh nuam takin in hmatawnin a lo awm a chuan tihian a chhawng lina ah chuan a tlang lui kha kan thleng thla leh ta a tihian tunah hian tawngtaina tlang lamah kan phei leh dawn a ni. Hei hi chu hun lai mi nge? Umm hei ti hian. Dinga dinga hun lai ni em? Chu hun lai mi nge? A khawi emaw zawk zawk hi a ni ang. Kan en dawn e tah khian a awm ang nakinah maw? Hei ti hian tawngtaina chu in chu an lo dah rang a, hung na in tian an lo inhung a, amaherawh chu gate tak erawh chu khar a ni lo a, nei lem lo a, hei helaiah hian lal hnenah tawngtai rawh tih ziak a lo awm a, helai tlang hi hei ti hian hemi hung chhungah pawh hian ti hian. Waiting shed nuam tak mai a lo awm a, a lehlam lehlamin ti hian saw a awm phei zai mai a ti hian hmun nuam leh kal man hla tak a ni tawh a ni chuvangin ah midang te tanah pawh la kal ve lo te tan pawh kal ve hlam. Tum hi a tha a nuam a hlimawm nun a zangkhai vah mai chuan helaiah hian Pathian thuziak tha tak tak a lo awm a helaiah hian hei Jeremia bung sawmthum pathum chang thum tih hi thu kha TKP Theiriat Pastor bialin. Helaiah hian monument an lo siam a mi au la ka chhang ang che tih kha a ni a a lehlam pangah hian helaiah hian. Pathian thu tha tak mai a ziak a lo awm bawk a chronicle thawnhnihna bungruk chang sawmli aw ka Pathian khawngaih takin i mit lo meng la he hmuna tawngtaina ah hian i beng lo chhiang che tih kha a lo awm bawk a ni. Chuan tihian tawngtaina in lam panin kan kal a, inthiarna te pawh zun in pawi fel fai takin a lo awm a, he lam a tlak lamah hian a awm a, a chhuah lamah hian a awm bawk a, tihian hmun nuam tak niin ti thei kan hma hi tawngtaina in chu. A lo lang ta kuau mai a, tun hma ka kalna hnun ber chuan hetiang a chei that leh tih hi a awm lem lo a, a tla bal viau a, amaherawhchu chu hei tunah chuan a lo changtlung leh ta hle mai a, a lawmawm hle a ni, hei hi nakin zah pawh thangthar te leh upa zawk ten kan la kal ah heh chuan helai hian lungphun tha tak. Mai a lo awm a. Buatsaihtu Archive Committee BCM Theiriat leh Hlun E ka tu leh fate Sanghnih 24 khan ti hian lungphun nalh leh ropui tak mai a lo awm a. A thu hi Kan chhiar anga kum 1910 atanga 1930 chhung hemi hmunah hian Mizoram Baptist Kohhran hmasa ber biakin a ding. English in an lo dah bawk a, The first Baptist Church of Mizoram was built at this place between 1910 to 1930 tiin a lo awm a, chuan BCM logo a awm bawk a, BCM Theiriat tih a nia, chuan Theiriat tlanga hun pawimawh te tih a lo awm a, a hnuaiah hian pakhatna. April 1908 tui an hmuh hun a nia pahnihna ni 20 May 1909 Theiriat tlang luah tan ni a ni a, pathumna ah hian ni hnih April 1910 biakin luah tan ni. Tih a awm a, chuan palina ah hian ni khat atanga ni thum October 1914 Presbytery hmasa ber neih kum tih kha a lo awm bawk a, chuan a pangana ah hian ni thum October 1914 Rev. Chuau Tera BCM Pastor hmasa ber ordain a ni. Rev. Chuau. Tih a lo awm bawk a, hei an ziak famkim hle mai a, chuan a hmar lampangah hian an lo thuziak a la awm bawk a, helai hian a hmar lampang perah hian Pukpui Lal Darmakan Kristian a nih avanga a hnawh chhuah chhungkua pasarih te kum 1902 atanga 1909 thleng Sethlunah bawk khawhin an awm a. Ni 20 May 1909 ah Zawlnei Darphawka tlang thlan Theiriat tlangah kai chhoin an awm tan. Theiriat tlang hi Pathian tlang chhim arsi tiin an sawi thin tiin a awm a, a English hi chu chhiar lo mai la. Chuan a hnuaiah hian Pukpui Lalin a hnawh chhuah chhungkaw pasarih te chu Zotawna, Hrangpawla, Thangngaia, Luneka, Rochonghluta, Sanghleia, Khawtinthanga tih te ti hian a lo awm a, fel fai takin chhinchhiahin a lo awm thlap. Mai a hei BCM Theiriat ina an lo buatsaih a ni a, a ropui hle mai ti hian hei he lam a chhim lampang perah hian ti hian a lo la awm bawk a thuziak Theiriat tlang 1909 ah luah tantu chhungkaw lu ber hriat theih chin te tiin an lo ziak a, chung chu mi 36 lai mai. Chhungkaw 36 lai mai an lo ziak a, chungte chu Zotawna, Khawtinthanga, Rochonghluta, Luneka, Hrangpawla, Sanghleia, Hmingdailoa, Thankunga, Darhula, Tinkhama, Zathiaua, Ti Lalrina, Chawngkunga, Chawngruma, Laltawna, Lut Lutdawra, Darhanga, Lianchhinga, Khuangbula, Kawlsiama, Zokunga, Lunrehlova, Pawnglaia, Selthangi, Dawn Dawnvungi, Dengsawi, Chawngbuli, Chawngbuli, Chhingperi, Busuki, Ti Hrangliana, Ke Kaizova, Thanchhinga, Challianbuki, Kawldaia, Thangzova, Lawngvara tih te mi 36 lai mai hming Theiriat tlang luah tan tu chhungkaw lu ber hriat thei chin te an lo dah bawk a ni. Hei a nuam hle mai a tihian hei a thlang lam a chhak lamah chuan a teitian ngawiin tian a hual nghal a tihian hei tian a hmar zawngin kan her a tian a hmar lam hi he tawngtaina in luh tanna kawng lam kha. a ni a chuan heti hian thlang lamah tihian tawngtaina in kawt zawl nuam tak a lo awm bawk a tihian a inhmeh hle a thuziak te leh helaia tawngtaina in hmun te nen a inrem hle a ni helai hmun hi ah tlawh tu te pawn an tlawh chak a ni tin khi laiah khian. Kawngka lu chungah hian ti hian tawngtaina in tih a lo awm a a chungah hian sign board tha tak mai a lo awm bawk a chu chu a thu inziak chu lehlamah vei lamah hian eng mizo hi tawngin an ziak a lehlamah english in an ziak a. Tihian a Mizo tawng hi kan han chhiar leng a, kum 2002 vau thla zan rei tawhah Pukpui Lal Darmaka chuan a khua a Kristian te chu a nawt chhuak a, ringtute chu kal zelin Sethlunah bawk te khawhin an awm ta a, hun a lo kal zel a, kum 2008 ah Lungleia Superintendent awm chuan Kristian te hnenah chuan tlang panga Thehlep, Theiriat, Ralvawng, Darzo, South Vanlaiphai te zingah an duh ber thlang turin a ti a. Zawlnei Darphawka'n tlang a lo thlan tawh hre rengin Theiriat tlang an thlang ta a. Theiriat khua hi ni 20 thlanga 1909 atanga luah tan a ni. Tlang chhipa biakin sak chu ni hnih Thlanga 1910 atanga luah tan a ni a, helai hmunah hian ni 20 thlanga 1909 atanga kum 1930 thleng an awm a ni. Theiriat tlang hi Pathian tlang, Pathian khua, chhim arsi tia hriat thin a ni. Thalai Kristian pawl Theiriat Unit ni kum 2022 leh 13 Mizoram Baptist Church Mizoram Baptist Kohhran Theiriat tiin a lo awm bawk a ni. Tian hei a hmun hma a fel fai a, a kawt hung a biakin varanda te pawh fai nuam takin a lo awm a, bawlhhlawh bawm thlengin ti hian fel fai takin a lo awm a, ti hian a tlak lam varanda kualah kan kal phei zel anga ti hian. Helai hmun hi ti hian tlawh kal kual pap theihin a awm a, ti hian ti hian hmun nuam takin a lo awm a ni. A piah deuhah hian saw saw laiah sawn chhim lamah hian. A hla leuh lek a Pu Buanga leh Sap upa khawthlirna Archive Committee BCM Theiriat in an lo siam a, hei pawh hi kan la kal leh tur a ngai ila a lai tawngtaina in hual vel hi han cover an en leh zuai zuai phawt ang tihian a chhim lam perah kan kal zel a tihian hei ka pa in hma hruai a tihian kan kal zel a heng lai inthiarna siam ho te chu. A lo sawp rawp deuh tawh a nih hi. Tihian a hmun hma hi a nuam a, hei hi tawngtaina in zel kha a ni a, hei ti hian railing tha tak maiin a awm a ti hian a hual chhuak vek a ti hian a tei kual pap thei a ni ti hian kan kal zel a, hei ti hian. Hmun tha tak mai a lo ni a, a chhung hi han lak theih a chak awm hle mai a kan kawngka hi kalh tlat a nih avang hian kan hawng hlei kan hawng thiam chi niin kan hre lo a kan a darthlalang chhan atang hian aw eng emaw chen chu a hmuh theih a saw tisawn pulpit nen thut phah tha tak. Te nen ti hian a awm vek a, thut phah hi len hnih a dah a ni nghe nghe ti hian nuam takin a lo a chhung pawh fel fai takin a lo awm a ni. Ti hian Pu Buanga leh Sap upa te khaw thlirna nichina kan sawi kha khami lam pan khan kan kal leh dawn a ni. Hei kan kal mek e ti hian tawngtaina in thlang tlak chhim lamah khan kawng ruh nuam takin ti hian a lo chhuak phei a ti hian keini hi tawngtaina in kan thlen tawh avangin a kawng ruh kha kan tan tir atangin kan zawh lo va ti hian tlang bawk te nuam tak mai a lo awm leh a he tlangah hian ti hian. Hmun nuam tak tak han hawi thawvenna tur te, nun hahchawlhna tur te mihring tan hrim hrim pawh a nuam tak mai hmun a lo awm a. Nichina kan sawi sign pawh hriat rengna kha hei ti hian Pu Buanga leh Sa Pupa khawthlirna ar Chief Committee BCM Theiriat buatsaih kha luh tan dawnah a lo ding a, chuan hei a bul maiah hian thut chawlhna nuam tak mai a lo awm a. Tin hei a vuah deuh chang pawn mei te an chhem thin ni ngei tur a ni mei chhemna nu ma te a awm a lai kan thlang a in te hi kal khat avangin eng nge nih kan hre lo a kan zu pawh thla leng a hei kan thlangah hian in te tha tak mai a lo awm a helai A kawngkhar erawh chu ti hian thingin an lo vawk kalh tlat mai a a chungah hian hei e prayer cabin a lo nih hi prayer cabin for the glory of God and in memory of your beloved father upa R Remmawia aw upi Remmawia Sangzakua 35. A pianga 2018 ah chatuan ram min lo pan san tawh a, chumi hriat reng nan chuan a nupui leh a tu leh a fa ten April ni 19 2019 khan ti hian tawngtaina in te an lo siam a ni ti hian a lo a nuam hle mai a amaherawh chu sawi tak ang khan mi ten mihring kan inang vek lo a siamtu te rilru lo ang deuh a lo inhmang te pawh an awm a ni ang ti hian kawngka chu an kalh tlat a tih hian in te reuh te fel fai takin a lo awm a ni a hmun a nuam hle mai a Pu Buanga leh Sap upa te khawthlirna thlangah khan ti hian hmun a lo awm a ni ti hian a piah leh kan piah lek tlang saw chu mimal huan lo ram a ni tawh a hei huan lo ram neitute tanah pawh nuam khawpin a rinawm a. Tichuan thlam te pawh nuam takin a awm a ni. Tichuan tihian kan let chho leh ang a, khawi lamah nge kan han herh leh ang aw tih kha kan ngaihtuah dawn a ni.